tuna thlalak tihtet dan a size tihtet dan Google akan lutanga JPEG optimizer ti hi kan type anga mo chuan apps ngai mi alovin thlalak kan size kan ti te don ni chuan hei ta han JPEG optimizer hi kan click anga ti chuan ta hian lo lang ta a hi kan thlalak du zawng kha kan select anga hei chu ka signature hi tihtet kan tum sin anga chuan hei chu lo lang ti chhawn bei tur ania chuan a hnuai hian a size kan du zawng kha kan type mai ang ta hian ke 20 kha maximum ka du wang khan 20 in ke eng lo ta a ke chuan kan compress anga chuan compress zo download thein lo awm mai ang tian download khen hmet mai anga tikhanin thlalak chu apps ngai mi lovin tikhan hi kan lo ti te ta tikhanin a tha ta ni